Thlirtute chibai ule, Zonunmuai thlaute ka nia, keini Mizo tangrual pawl USA ten tunah hian Pu Lianthuama Vangchhia, Boxer Lianthuama tia lar thin kan kawm dawn a, ani hi kan keini Zofate zingah chuan infiamna chi hrang hranga a lo hming than tawh dan a hre phak chin chuanin kan hre hle a, tunlai thang thar te chuan an hre lo te pawh kan awm tawh mai thei a, marawh chu a chanchin leh tun hma a lo champion tawh dan zawng zawng te leh ih eng ang khawpa infiamna lama lo kal nasat dan te leh boxing ah te inchai ah te leh chi hrang hranga champion te pawh lo nih tawhna zawng zawng kha. Ih kan hre chak a, ama hnen atang ngeiin tunah hian kan ngaithla dawn a ni. E, U Thuamte, chibai le. Chibai. Kan lawm hle mai hei kini MTP te in kawm thei tur chein hun tha min pe a, i hming than zia te kan hria, nangmah ngaisangtu tak tak che kan ni a, kan lawm hle mai. E, lawmawm keipawh ka lawm e, MTP na hetianga hun tha tak min siam sak vang min MTP hmingin leh Pathian hmingin lawmthu an sawi duh a ni e. Awle, kan lawm e. I tunah pian leh murna atangin han inzawt ran ta mai la, U Thiawmte hei i hming chauh hria, i chanchin hre em em mahsela khawi khua piang leh seilian ngei nih pawh hre lo leh tuna i awmna pawh hi hre ta mang lo te pawh tam tak an awm ang a. I khawi khua ngei pianga engtia khawi a ngei pianga i seilenna min hrilh thei em? Hrilh thei e. Ka pianna tak hi kan Mizo rawn chhuahna Khampat Bungpui an tih atanga rawn piang chhuak ka ni a. Khampat saw a dintu zinga mi te zinga mi Pu Kemana tupa ka ni a. Chuan Khampatah Sangkhat Zakua 65 October thla khan ka piang a. Tichuan Khampat a i sei lian a. Khampatah ka sei lian. Ka naupang te te atang hianin lehkha ka zir chho ta han lamah ka sei lian chu ni deuh zawk ka thlei rawn chho thleng in aw. Ni tak chu. Aw le nih chuan chu chu pian leh murna chu lo ni ta sela sport lama infiamna lama atanga infiamna lama i luh tan dan engtik kum atang velin nge infiamna lamah hian i luh tan a ih eng angin nge infiamna lama i zuan luh tan dan leh eng eng te nge i tui hmasaka engti kumah te nge i luh tan tih min han hrilh thei ang khawngaihin. Sawi dawt chuan a thui duh viau mai thei a, nia a bul tang han kan la tawi deuh anga kan naupang lai tang hianin sport lam hi ka tui em em a tiin ka pa hi fiamthu thawh ve thin a ni a, amah ringawt te hian a chang chuanin program neihna ah hian a in box thin a chutiang te khan ka lo chhun deuh nge ka hre lo tiang chuanin ka keimah lamah sport lam rawn tui chho in boxing te leh hei chai lam te hi ka rawn tui chho a ka tanna tak hi chu Falam school ka kal laiin ah a sport lam kha theih tawpin ka tuina zawngah ka kal chho a a bik takin hei State pumpui leh Division pumpui Rangoon a intihsiakna an tih ah te hianin Chin State aiawhin pole vault ten ka kal ve a, Falam atangin. Tin, Chin State boxing ka champion hnuah hian Chin State hminga kohna te ka dawng ve a, State aiawh ten. Tichuanin kum sangkhat zakua 32 chho vel tang khan ka lut chho tan, ka zuang lut chho tan a ni deuh ber mai. Anih chuan Falamah sikul i kal a, chuta tang chuan infiamna i lut tan ta, Chin State aiawh te pawh ni chhuak thin ta a ni a. Chu chu tuna i sawi kha eng ka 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 hre ve chiah lo eng nge ni i han tih hmasak ber kha? Chin State aiawh ka kal hmasa pole vault an tia hei. Pole vault. Mau mau nena han inzuan. Eh. Yat inzuan sang siak kan ti mai chu. Ani chu. Ne pole vault an tia. Pole vault okay. Chu chu ti hmasak ber ani ta a. Kha le boxing. Eh boxing. Boxing chu ni le Falama sikuli kalai tang chu ni zir tan emmi khoi angai zira engtinge ti tan boxing. Ka zir tan na hi hei kan tleirawl lai hianin Ah ka tanna ber chu tleirawl lai hian mahni hian a tih theih a, kan tui zawng a nih chuan in lamah te ramhnuaiah te ramah te riak thin kan nia leilet pa kan nih angin thing kan phun tawp a, kan thing phunah khan eh thing tang ti mai ang maw tah chuan kan han puanchhia kan bawk a. Khang te kan hnek ngat ngat thin a ti khan kan han pet a khatiang chi khan kan lo tui chho naupang atang khan kan in zir chho ve tawp mai ni mahni awm chhuak chho in tah chuanin training na tha tak hi chu Falam atang hian training na ka nei tan a Taisai lo a Pu Taisai lo boxer coach hnen atangin ka training tan a nih chu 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 boxing i lo luh tan dan a ni ta a tichuan boxing kha han i focus ta hrih phawt ila tunah chuan boxing I luh tan dan chu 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 lo ni ta i i han hnek chho a, i hming than chhoh dan kha kha ber kha ngaihthlak a chak awm a. I hming than chhoh tan dan khawi atangin nge i han tih that chho a, i lar tan chhoh dan a kha. A chhan chu ni chuna kan ngaihthlak tawng khan boxer lian thuam a tih kha chuan hre lo che kan awm lo a, i hming than i rawn lar chhoh tan dan kha min han hrilh teh. Ka school kal laia khatia champion state aiawh te tin Chin state hminga champion te ka lo nih tak kha chuanin ka improve na tur khanin Mizoram lamah ka tlak thlak a ngai a. Ka pu hianin Mizoram lama kal thla turin min ti a. Tah chuan Mizoram lamah sport kan kan sport council hnuai tangin ka in vawrh chho chu ni ber han lar han tih chuanin nia kan boxer lar tak Zoramthanga nen khanin 2000 1985 khanin Champhai ah khianin kan in hnek in hnek nan siam tah chuanin ka champion chho ta ta tang chuan Mizoram lamah chuanin ka inthel kan in ti lar chho deuh na ni mai tui takin Mizoram ah theih tawp chuain Mizoram tan nia state aiawh ten kan kal ve a chu chu kan nih chhoh dan chu nia. Ani chu i boxer Zoramthanga kha i rawn sawi a, ani nen khan engtin nge in in train dun thin nge in amah nen khan in hnek em? Ani nen kha chuan kan weight a in an lo vangin a hniam zawk a, amaherawh chu kan in bei nasa thin a, kan training dun thin a ti mai kan pahnih hianin theihtawpin kan ti thin a. A hnen atang pawh hian zir tur tam tak ka neiin ka la chhuak nasa a ni. A nih chu, a nih chu. Tichuan Mizorama i i chhuk thlak hma chuan Burma ramah boxing eng angin ngei tih hman Burma Burma rama i Mizorama i chhuk thlak hma khanin i i cham tawh em Burma ramah? Burma rama hianin khi kan hre theuh anga Burma ina Burmese boxing an ti mai a hei glove pawh a nei lo a tin hnek mai thin hi tiang lamah hianin ka tui em em a heng te hi chuan chutah chuanin district aiawha program kan neiin Champion kan ni kan ti mai ang chu kan tum zainah hian pakhat tum ila a tukah khan min kan cham kan hneh kha chuan a tukah min bei leh tu tur kha kan han a ring chungah kan han lam a pakhatin a bei ngam an awm leh kha chuanin ah phai lama champion ho khan rawn kal a tichuanin kan inbei thin ta a ni tin khanglai khan hun kum 1987 a ni a Sawma kan u Sawma kan tia ani kha Kung Fu master a nia ani pawh kha tel a ani nen hianin kan zuk chhuak dun a chumi tum chuanin kan bei nasa khawp mai tah khan mipui leh chhe vel te zawng zawng chuanin a trip khan motor nen Kalemio an tih ah chuan kan kal thla thin a nia kan zuk champion ve a tin Tamu district ah ai erawh te sawn Tamu ah ka champion tawh thin bawk a chung chu khawchhak lama ka inkhelhna tam zawk chu boxing lamah chuan ni deuh mai. Ani chuan tuna i sawi kha Burma boxing i tih mai Burma kick boxing an tih mai i glove pawh bun lo a i inbei a kha ni ta tiraw? Aw ni e. Chungah te pawh chuan i han cham ta nia boxing pangai chauh pawh ni lovin. Kha kha a hau tak ve deuh hlek a nia khatiang han inkhelh da kha hei tuna Thai boxing Thai kick boxing kan tih nen hian a inang deuh a amah chu glove te bun lo a khatiang hnek mai te kha nia maw tlem chu a tough deuh hlek in ka hria zawk mai. Tough dawn hle mai kut lawnga han inbeih kha chu. Nia. A nih chu chutiangah pawh chuanin han cham thei khawp hialin i han ti tha a nia a ropui hle mai a. Chung chu Burma ram lama i boxing tih te chu nia Tamu-ah te pawh khan i va cham tiraw pawi khat Nia Tamu lamah te pawh ka va cham a. Boxing pangaiin. Boxing district aiawh championship te leh phai lam atang ten a rawn kal a maw. Tichuan chu chu Burma ram lama i boxing khelhna te chu ni deuh mai ang, Mizoram lamah kan tla thla tawh dawn em yang? A ni deuh mai, khawchhak lama ka inkhelh ai mah hian Mizoram lamah ka boxing ah hi chuan in ka live ka hun ti mai ang. A ni maw? Box box eng nge lover kan ni tak tak a. A ni chu, a ni chu. A vawr tawp te mai la han thlen san lai Zualpui kha chu Mizoram a nih chu. A nih chuan min hrilh zau deuh teh Mizorama inkhelh dan state aia awh ten inchhuak a engtin nge khang vela kha min han hrilh zau deuh thei ang. A ni leh date chu hriat a har deuh ang a, amaherawh chu tun hma khanin Mizorama boxing hei lo uar em em a ni leh Mizoram kan boxing association khuanin Mizoram tanin promote chhoh tam tak hi tum a, tih tawp chuain in chung lai chuanin ka zuk chhuk thlak ka thlen thlak hnuah hianin a number in sawi mai la Mizoram State Championship 85 khan kan ti a, chutah chuan khat atang khan Mizoram aiawh tur hianin min thlang ve a kan Pu R Biakliana kan coach a ni a, chu chuanin min kai hruai a, state aiawh khan sawi zung zung ta mai la awlsam deuh, state aiawh hianin Manipur lamah min hruai thla a, chuanin medal pakhat Mizoram tan ka zuk lak sak ve a, chuanin record kan record te pawh a ni ve awm e, khatiang khanin Mizoram hei a record siamtu te zingah hianin a chang chuan ka hming a lang ve zauh zauh thin niin ka inhria. Tin tun hmaa Senior Boxing Championship an lo tih tawh khan an lo khel tawh a khang a hnu chi sawmriat hnu lamah Senior Boxing Championship ah chuan hei a dawng hmasa ber ka ni awm e. Sawmriat hnu lamah chuanin a medal silver ring ka dawng a ni. Manipur ah. Ni lo Calcutta. Eh chu chu Manipur ah vawi khat medal. Manipur ah vawi khat a dang ah hi chuan in Calcutta te Ludhiana te junior championship ah hian kan inkhel tam ang reng a. Ani maw? Eng eng ah nge ni kan medal lak zawng zawng kha a zavai chuan ka sawi chhuak thei lo zia ve deuh. A tam hle tihna a nih chu a eng pawh chu ni sela. Sorry. A lawmawm hle mai. Chu chu a nih chuan state aiawhin Mizorama state aiawhin an chhuak a, in medal te zuk la nual a ni ta a boxing lamah chuan. Tichuanin ih engtin nge retire ang chi te a awm em? Engtin nge i tawp dan Mizoramah khan? Inchei lam kan sawi hmain boxing kha han sawi zo dawn ta ila, nakinah inchei kan sawi reng a. Thalaiah khanin tiang hian a awm a, a boxing a kha ka tih ngawr ngawr lai khanin harsatna ka tawk a vawi khat. A ni maw? And World Champion khami World Championship neih tur Zorama a medal a zuk dawn tum khan khatah khan Pu Vanlalduata nen kei nen Zoramthang nen training a Bangalore awm ka nia. Tah chuan eng emaw kan haw chhoh training kan zawh chhoh kan training lai khan ka haw chhoh a harsatna tlem ka tawk a. Tah chuanin boxing kha ka chawl ta ri a ni. A ni maw? Ka chhuk thlak thei tak lo vangin chuan kan Zoramthanga chuan medal pawh a rawn la a. Ka lai khan kei pawh ka inring ve tawh viau a theih tawp chhuah invawrh chhoh tum lai ka kan chak that lai tih mai ang kha a ni bawk a. Amaherawh chu khata ka chawl kha Pu Patrick-a hian min rawn man leh hlauh a. Pu Patrick-a Ushu lam a nia kha chu. A ki kha dang leh a. Ushu lampang. Ni kha kha Ushu khan Pu Patrick-a hianin min rawn man chho leh ta tah chuanin boxing lam chu ka tawp kum tak chu 1990 ang a nih chu. Pu Patrick-a chu tunge? Pu Patrick Enge ni Pu Patrick-a? Hi Sifu an tia, Sifu Patrick tia lar a nia India ramah chuan. Ani hi Shaolin Temple a te pawh enge kan zuk piang Master zuk ni thei kha ni vangin Pu Patrick Hauhnaran min kaihruai naiin world level ah te ti mai ang Malaysia khan 1993 khan kan kal a chuan hei USA pawh 1995 maw khatiang khanin Wushu lamah khan min kaihruai lut chho ta a tichuanin Wushu kan han tih tak hi chuanin hei boxing ni bawk Sansuan te keini ah khan Wushu hian tam tak a kawp a, Chemvai te, Lam te. Tai Chi te chi hrang hrang kha Wushu kha chuan a kawp vek a, hei tunlaiah chuan international ah Mizoram atang te pawn champion khawvel hriat phak kan ni ve tawh a, chutiang bawkin boxing ah te pawh. Tin, Wushu lama khatia kan tih kha chuan Sansu an ti a maw? Sansu a hnek a hnek paih pawh awih kher tluk pawh awih khatiang kha ania. Amaherawhchu kan game a kha professional ni lovin enge kan tih ang a inkhel dan kha hei guard te kan nei a hetiang kan taksa te pawh kan enge glove te kan bun a tah khan world level chu min world championship khel turin 2000 1993 leh 95 khan min hruai a chu chu ka kal chho nun ber chu ni deuh mai ani chu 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 wushu chuanin Mizoram ai awh pawnin ram dangah hial te pawh in chhuak tihna ni maw? India ram represent hian Malaysia ram ai awhin e voi khat Malaysia ram Malaysia ai awhin kan Malaysia kan kala World Championship then a third World Championship USA Baltimore ah kan kal a chu pawh chu kan Mizo kalpui te thar a ram thar lawm a Rivunga tunah chuan Pu Rivunga Pu Hruaia maw Pu Hruaia Sailo te Mizo pawh pali lai kan represent a kan hlim ve khawp mai. Ani maw chu chu India ai awhin ania tiraw chu chu Mizoram ai awh pawh nilo India ai awhin. India ai awh. A ropui hle mai. Pu Patrick-a kha nia a fak awm ka tia ani hi min boral san tawh a khang laia theih tawp lo chhuah tun thlenga Mizoram te pawh Wushu lama te pawh an chak viau tih ka hria a an hei chanchin chhiar tur tam tak kan dawng kan hmuh then ang hian maw ani chu awle chu chu boxing leh wushu chu lo ni ta sela in chai lamah lut dawn tawh ila boxing chungchangah sawi duh dang ila nei em in chai a kan luh hmain ti chu ni deuh mai em boxing lamah chuanin sawi duh chu tam a han khel leh te pawh kan la chak a ani maw mahse hei i hmuh ang hian tih hi kan ni a thalai te tan a bik takin kan Mizoram ten rawn chak tawh a kan helamah training na tha tak te an nei a tin khawvel hriatin boxing hi Mizo te pawh kan rawn up chho tawh a ni tih te kan hria chuvangin kan thalai te tan leh kan Mizo te tan hianin Kan tih theih tawk a awm chuan kei pawh hian theih tawp la chhuahpui ka tum a, heng kan heng laia kan awmna hmuna kan chenna hmuna naupang te pawh hi training pek a hetiang a tih chhoh zel hi kan tum a ni. A lawm hle mai. Ani chuan tun thlengin i la fit hle tihna ni mai a, i rilru pawn a le zuam a, i la i la phur hle tih pawh hriat a. a lawm hle mai. Fit mai pawh ni lo a ka hei Mizoram championship eng emaw awm hunah te pawh hian kan la in vawrh chho ve in ka ring asin. Ani maw a lawm awm e. Ani chuan inchei lam ah han lut ta ila ka kan han ngaihthlak chinah pawh ih ball eng nge kan tih kha hmasa ber a mi kha. A hming kha i i tih hmasak ber a Falam atanga i tih chhuah ball ball vawl te pool vawl te aw mau inzuan te boxing te wushu te a ni ta inchei ah pawh hianin i lar hle a i Burma ramah te pawh ni sela Mizoram lamah te pawh ni sela inchei lama i luh dan leh i lo champion tawhna te. I ngaihthlak a chak awm hle mai. I min han hrilh teh. Burma ram atangin in tan ila i duh leh sawi pawlh la Mizoram nen pawh i i lo khelh tawhna te min han hrilh langin ka hriat ve pakhat chu Chhawng U Dei kan tia mi kha. Aw le pan Chhawng Dei ah khanin Palian leh Patea a chhuak kawp a a cham ve ve tih te ania. Chuan khang te kha nikhat thil thu a zawh vek a nia. Paliana in chei anga chuan pate in chei huna pate khan in chei ve leh nghal mai a ni anga karah khan chawlhna te pawh chawlhna hun te pawh i nei mang lo te pawh a ni anga khang vel kha min han hrilh teh a a ngaihthlak a chauhawm hle mai. Nangmah ngei hnen atanga han ngaihthlak hi kan chak a ni. A lawmawm e. In chak hi ka ni chiah lo a an ti mai thei. Chak ang deuh te a champion wrestler chai chak tih te hi chuanin kan hming te chu rawn awm chho mahse Pathian zarah ka hrisel a ti mai ang keimah hei kan hriselna te a tha a. Sport lama kan tih hianin a bik takin kan in fit kan ti mai ang chu tawh in fit han tih hian awmzia a hril tam berin ka ring training kan in fit tha tin zuk leh hmuam te kan tih lo avang te hian niang kan ti mai chak ni lovin ha har lampang hian keimah hi chu khampat ha thei lo te a then chuan an ti a maw nia mi zawh tum tho chu ania nia training kan nei hianin hetiang boxing kan train tak tak a kan han train hianin wrestling lam han ti tur chuan wrestling lam hi chu a tough lutuk lova timai a nge kan tiang a ha thlak dan hi nang lo ta ni chuvangin thathla te ngai thei a chuvangin wrestling hi a inchai kha a hmasa lam tang kan sawi mai na ni e kan flam tang hetia ka rawn chhuk thla mizo chapchar kut an tia khan kan mizo tahana chapchar kut kan nei ah khan 1985 kum ani a rei tawh khawp mai nia thenkhat tan chuan thangkhat lian a ni tawh a tah khanin kan in fit bawk a chapchar kut ah khan ka rawn 95 khan nia a bik a hmingin a medal gold medal ka champion a ti mai patea nia khang lai palian te palai hol te awm a maw patea champion ka nia chuanin chapchar kut kan in a kum leh ah ti mai ang a kum leh ah khanin 1986 kum pawh khanin ka champion leh a harsatna awm avang khanin chapchar kut pate champion Kei pawh khan ka rilru chuan kum thum te chu han bawh zawn tum kha ka nia. Amaherawhchu harsatna awm avangin chapchar group kha tawp ta thup mai ni. Eng emaw sorkar lam atang leh kan mipui lam atang kan buaina kan tawh vang. Tichuan chapchar group kha chu min tawp san a. Amaherawhchu hetah Lepan chhawngah khanin sawina chin a i sawi tak kha hei wrestling inchai ni tho ka ti an palian leh pate tiang chi te pawh tel theihna open na tha tak kha in hawng a tah chuanin kan in chai khanin sawmriat leh panga kum khan ka va tel ve lepan chhawng in min rawn lepan chhawnga hruaitu ten min rawn sawm a chapchar khu champion kan nih kha chuan min rawn sawm ve ta e ni e ka ti a kan hruaitu deuh khan fel khawp a ka va in kan vat inkhel ve chung lai chuan hei tunlai lar tak tak kawl pu kawl thang vu ta te khang kha pu ro fela te ho te ni a maw a khang hun lai mi lar te kha nia chung te chuan in chaina an ni phei chu special in chai khan nia a kanu kawl thang vut phei chu min bo sar san to a ai yom khawp mai ta chuanin paliana a patea khanin pahnihna ka ni ve a Pathian zara a kum leh khanin min rawn sawm a a kum leh min rawn sawm kha chuanin tha tho deuh mai khan ka va in buatsaih ve a tah chuan in fit pawh ngai tih ka hria keimah kha khatiang boxing leh training ka nei that avang khan ti mai teng khami a kum leh kha chuanin pate leh palian kha kawp theih khan ti hlauh mai a tah khanin Nia chak vang chu ka inti lo ka in fit vang ka inti duh a paten han buk khanin ka tling ta bawk si a pate bukna khan ka tling a chuanin pate min buk khanin ka tling ka tling a ka paten buk zawh khan palian min han buk leh dawn khan um a tia a tlan phei vat ah khan palian a han tlin ve ngai tho sia rihna weight khan tah chuan kan thil sazu zawn ah te khan thil eng ti mai la eng eng maw te kan thun khawm a. Kan ri ve na khan chuan ban hla te kan ek a va tlan leh a kan lung kekawr kar ah ten thil kan zep a kan va inbu leh a palian a ka tling ve leh a tah chuanin palian leh pate kha ka tel kawp ta. I sawi zawm hmain U Thuamte, i san zawng leh i ri zawng hi tunah hian min hrilh thei ang? Tunah hi chuanin 5 7 hi kan inchhal a amar chu fit nga leh inchi sarih inchi sarih kan tia a tlang inchi sarih chu kan pel tih chu ka kan pel deuh a amar chu inchi sarih angin kan inchhal kan inchhal ni deuh ber a tichuan ka weight hi tunah hian pound zawngin pound za leh sawm sarih ka ni nia. Chutih lai vela i san zawng leh i weight i la hria em? Pate leh palian ei chhuah kum vel chuan. Pate kha kg za pound za 30 hnuai lam tih kha a ni a. Ka lai kha chuan a har ang reng khawp kan la englo kan rihna te khan a la tawk ti mai la a la englo kan rit lutuk lo va i a palian a han inti tur pawn ei rih deuh intih kha ngai a. Khang lai khanin chutiang vel chu kan sawm thum atanga thum nga inkar. I san zawng chu chutiang Ka san zawng chu ka hai a inang reng in man a nia khami hun lai nen. Ok, ni chuan sawi zawm ang le. I pate leh palian ei chhuah kum a kha an sawi zawm teh kha lai khan. Tichuanin khami min rawn sawm na atanga ka han tih khanin phur taka pate leh palian a inchai theihna an hawn avang khan kei pawh khanin theihtawp ka chhuah a. Chumi tum chuanin Pathian zarah rin lo deuh mai hianin ti mai ang pate lam pawh champion in palian lam pawh champion khanin a pahnihin champion na ka la ta a ni. I chhuah a pahnih a chhuak kawp tura i rilru i han insiam lai te chuanin a huaisen thlak hle in ka hria. Khati chuti lai chuan i a pahnih a chhuak kawp tura thutlukna i siam decision i siam lai vel chuan i rilruah eng ang te nge i ngaihtuah? Pathian zarah kan sawi leng a, min kaihruaitu pa kha Zohminga, U Zohminga kan ti a, Pu Zohminga a ni a. Pu Zohminga hi Jerusalem pat inchai thiam mission veng a awm a nia maw? Pu Zohming khan min kaihruai ka ti thei tura hriat avangin ani khan ti turin min ti a. Tin, ka inchai reng reng a, ka rilru a rawn awm hneh ka tum a tanna ka lakna ka insawrhna hianin Pathian hnenah ka tawngtai tam a. Min Lalpa nangin min tanpui rawh. Lal chakna min pe rawh. Ka te ka dil tawp mai ni. A chu chuanin ka concentrate ka thil tih tur ka inchai tur zawng zawng ka thil tih tur khan min enge chakna min pe ka ti mai hei hian in rinna Pathian rinna pawh a tel kha kha ka chhuang khawp mai thin ani chu ropui hle a bik takin chu chu ka cham tam ber thin ania maw Philippi bungli chang ni te ka sawi tam ber thin a nia A then chuanin khang inchei lai hetia thil han cham zauh zauh te a ni lo, thil makah te pawh lang thei a mahse Pathian chakna hi chuanin engkim kan tum chuan kan thei ni tih hi khang hun lai pawh khan ka hmu chhuak khawp mai. Chutichuan sawipuitu che an awm a, huphurhpui lotu che an awm te pawh chuanin a fuih nasain a tih chak belh chhah ve ang che maw rilru ngaihtuahna lamah? Ni e, chakna min pe tam a tin mipui leh Hruaitute khawtlang reng reng khanin min support avang te ringawt te pawh leh entute mipui te pawn khampat lian thuama an han tih te khan khami rilru an han auh te pawh khan min ti chak khawp thin a min ti phur a chungte chu nia khawtlang te a bik takin khang laia kan inkhelh laia tun hruaitute ho chungah te leh mipui te chungah lawmthu han sawi te pawh ka la chak thin khawp mai. Ani chuan tah chuanin Pate leh Paliana i chai ta a hahthlak dan mi pangai han tih theih chi te a ni em? A zawnin Pate i va chai zo chiah Paliana i chai nghal tiang te pawh kha a ni deuh dawn a, khang lai kha i han sawi zau leh deuh thei ang. A inchai kan inchai lai khanin ti mai ang kan fit that avangin boxing kan lo khelh tawh avang khan training tha te kan lo nei vang khan han ti zel teng kan zuk in khelh khan pate han in chai zo palian han ti leh kha chu a hau tak mai hau tak chu ama chu amai ro chu nia van nei thlak tak khan paten ko zo chia khanin heta palian kha ka ni leh dawng kha chuan min han chawl tir leh deuh a palian in chai ah khan a double zawn sawt a han in tih kha chu min ti lo final te pawh kha final ve ve kan nei dawng khan a kar ah khan tlem te chawlhna hun te men ve ve a hau tak ve khawp mai nia a double khan kum hnih kha bei zawn a champion ki ka tum a chumi kum erawh chuan a double a pate a double na kum leh chuan ti mai ang a kum leh a khan chera nen kan final a chera ro ding nen chumi tum chuan chera khanin number one ania ke khan pat lian ah chuan pahnih na ka la a tin pate ah khan pa khat na ka la leh bawk a tho a nia. Tianzara han sawi chuanin hun lai kha enge ka hre ruai ruai deuh ang a ni. Ani chu a rei ve tawh em bawk a ni tawh. Ani chu ani chuan Mizoram chu chu a ni deuh mai em sawi hmaih kan nem Burma rama inchai a i Cham tawhna te leh i han tel tawhna te. Sip chiar viau in ka hria a, ka hriat chin tawk ang chu ti mai. Chuan Mizoram lama inchaia i tih leh dan te han ngaithla leh dawn ta ila. Kan lo hriat dan chuan inchai chak champion palian champion Pu Vanlal Duata te pawh kha hneh thei leh bawhbet thei chu Lian Thuama chauh a ni an tih thin a, khang te kha nangma atang ngei hianin han ngaithla dawn ila chung chanchin te chu min hrilh thei em? Hrilh thei e. A hei hi nia mi pawh hian min zawt tam a. A ni maw? Aw kan inchai hi han sawi dawn chuan sawi fiah tur tam tak a awm a tawi zawn pawt ta ila. Aw. Mizoramah wrestling pawh ka tui a nuam ka ti em em a. Boxing ti chung khan wrestling te pawh kan tia inchai te pawh inchai lam te pawh hi Mizoramah khan theih tawp a chhuah chhoh tum ka ni a. A tum khat khami tum kha nia a min hlahthlem te pawh a ni ve ang e. Min hlahthlem te pawh a ni ang a tin inchai kha North East Championship kan nei a. An khata championship ah khan Mizoramah Duat Duata nena kan inchei ve tum kha chu Pu Duata hi a fel em em a khami tum khanin Pu Tlangsiama hianin Pu Tlangsiaman i kha tel rawh mi palian a kan tia palian ho kha panga paruk vel te khan kan lut thup ta tah chuan Pu Duata pawh kha tel a Pu Tlangsiama kan referee nia Pu Duat nen khan kan inchei chu kan inchei a eng ani pawh khanin min hlauhthleng Ni deuhin ka hria first round ka chu a ka bawhbet chu nia mi hian min zawt thin i bawhbet kha kan hmu niin tia thenkhat chuanin a khalai khan tia a dik ka kan han inchei khan ani pawh hianin Pu Duata hian ka hriat sual loh chuan a hei Thuamte min ti mai a a hei min bawhbet tu hi tumah an la awm lo a a ka min han bawhbet leh teh a tia hnu khan min han a hnua wrestling kan tih lai khan kan ti dun leh thin ni a hnuah te pawh enge han sawi thui deuh ila a Pu Tanpuia nen Champhai nen an chai dawn khanin min han bawhbet leh teh mahana min bawhbet dan khan a tia ni maw. I pawh khan ka lo a ni tak e ang rawh ka tia kan han tia kan han bei dun leh a a round khat kha ka bawh bet chuma ka khami chuma round khat ka lak kha kan referee khan a chhiar chak deuh nge maw ni te ka ti thin a round sawm kha min a count sawm kan ti vawi sawm kha count hman a Pu Tlangsiama kan referee nia a hnua kan han ti leh pawh khan ani pawh khan mak ka ti khawp mai ani maw kan bawh bet round khat kan bawh bet chu ni ve mai ang chu a han enge a hun laia kan han inchei kha chuan ani pawn mak a tia min hlah thlem te pawh niin ka hria amaherawh chu khami tum khanin ani amah chu champion tho a round khat ka la ve tih na chauh ani mai ani maw ka hne ka tih na hne an tih na ni loin maw ani maw khai zawk te kha ni ani chu Ngaihnawm hle mai. Tichuan chu lo mi hming nei deuh chin dang han chai te i nei a Mizoram lamah han. Mizoram lamah kan in chai pui hei ka nei ve tih tur ang chi ang hi milar ang chi chu ka va nei lo. A chhan chu Mizoramah khanin a boxing lampang. Zawng a kal chho ka ni vang khan kha lam kha ka lut thuk ta lo a ni. A ni chu. A ni chu. E, a ngaihnawm hle mai. Chu i lo lar chhoh dan te leh i chet that na zawng zawng te hi tunlai thangthar tam tak te chuan hre phak tawh lo pawh an awm mai thei a, chu a kum i han sawi khan a lo rei ve ta a. Ngaihnawm hle mai a, tiang anga nangmah ngei hnen atanga i kar ngei atanga i lo lar chhoh dan te leh i chet thatna zawng zawng mi sawi kan hriat mai ni lovin nangmah kar ngei atanga kan hria hi a hlu kan ti hle mai. Chawimawi phu tak meuh meuh a ni. Kan chhuang che a, kan ngaisang em em che a ni. Awle nih chuan. U Thuamte kan lawm e, sawi duh dang i le nei em? Ka lawm e, ka lawm khawp mai hei hun tha Thalai te hnenah cha duh te le nei em? Enge infiamna lamah te? Thalai te tan hi chuanin sport hi infiamna lampang hi chu ka chah duh khawp mai. Amaherawhchu. thalai te tana kan tih tur ber chu khawvelah hianin Mizo Zofate hi number one kan ni thei a ni. Tu pawh helaia mingo te kan tih ang chi te maw heng zawng zawng midum mingo hnam hrang hrang te hi kan khelh kan lehpel vek thei ve a ni tih hi ih ka han fuih duh a, a chhan chu zuk leh hmuam theih tawpa kan insum a kan train a kan tum chuan hlawhtlinna hi Pathianin min pe dawn a ni tih hi kan ring ngam tur a ni tih hi ka han fuih duh a ni. Chu a lo awm hle mai. Awle tih zawng kha Pu Lianthuama Vangchhia Pu Thuamtea boxer Lianthuama mi hming thang kan kawmna te chu lo ni ta a, a chanchin ngaihnawm hle mai a. A lo lar chhoh dan te leh a hah theih loh dan te leh a thiam zia te kan han ngaithla a, a fak awmin a ngaihsan awm hle mai. Awle tih zawng kha ni sela tun tuma Pu Lianthuam Vangchhia kan kawmna te chu ngaithlatu zawng zawng te, thlirtu zawng zawng te chungah lawmthu kan sawi e. Pawh ka lawm e.